mi pakhat hian a chen in thara a thil ton chi hrang hrang te chu a ron pho chuak thina he chen in thar hi ngai ngam takin a lua thei meu lovani zantin deuh tho mai hian thil dang lam tak tak chu atong chho thina pon lampanga thil che te le tukver ron ri te abung ruwa chi hrang hrang an mania lo che te le lo tla le ringot thin te chu atong fo maya he a chen in thara thil thleng thin chu record fu chu atum fo thina zan kha chu he thil thleng dang lam tak mai hi alo record fu ta ni. Время 2:30 ночи, а мы только начинаем веселиться. Проснулся от стука из шкафа. А это одна сторона, левая дверца, слегка приоткрывается и стучит. Не знаю, видно, не видно. Такая хуйня, ребята. Arum chunga wardrobe hi ama chuan ron che in akong khar te chu aron in soi der maya a chung lama hian mihring emo eng thile moni tak chu a ni ngei tura ngai ania lau thong tak chunga pan phein akong khar chu dim te chuan an honga ma se mihring emo thil dang lam eng thil ma mu tur alo tlat lo hangar lo che dial ti mai lo chu mu tur a mi lovani khatiama a kong khar ron in soi te ri ron siam te kha a chung lama tanga ron ti tu ni ngei chuan a lang sia ma se khatian hon khan ati tu ma ta si lo chu ngai chu a thadu lo khopang le mu thei si lo eng thilemuni tak chuan he pa hi alo fiam velani ti chu a chiang reng mai ke kani ti ya in ti huai deuh satle tan chuan heng thil po hi lo takani. Nupakhat hian kan en le tur video hi kan hmu thei turin aron pho chuaka he thil thlen lai hian nu berle ano sen pum lai bak chu ina an lovani afanu no sen chu mutir tumin aboma chuan da thina ma se na sa zet mai chuan atrap chiam mai ani ome he no sen nu Angela soidan chuan afanu hian banglam pang chu thlirin atrap chiam maya achan ni thei tur ang chu a hrathiam lo hle ni Zandar som velani to Angela hian an security camera tang chuan mosom notification hi alo donga arin dan chuan an pa chu an tho na tang chuan aron le tani chu aring deuh bera ma sen hong chu arin ang alo ni ta hau lo mai eng thil chi nge thleng niang in en teang. Security notification amu an hong chu me cheno pangni tak hi pon lam kong khar bula hian alo lang theya
Angela hian atir chuan amit vai mu sual satlia mai ni tura angaya an en chen do hnu po chuan alangai reng si chuta revak lo hnuwa chuan he me cheno pang hi a tham ral zui ta ni den rem takani atu ko lo war hnu chuan Angela chuan no pang hmu na lai vel chu ron soi fe in hei hian a hlo umna ati zual le ni. Okay, so this is the area, the door that it was like standing inside. We don't have anything or keep anything in this area because it's a walkway and it would be really awkward. And then this is where the security camera is. So when I looked at the footage, I expected to see a person. I didn't expect to see that though. Zan lama thil thlen na hmun te chu chiang takin aron soi fia Angela chuan pon lam camera tanga alan thei dan te chu ron soi fe in ong kharan khar chuan Angela chu chiang lo roi chuan alo lang theya ma se hemi zana thil thleng me cheno pangron lang kha chu chiang takin alang thei sia eng tin nge chiang takin aron lan thei bik ni tang le mak ang reng tak chu ni kha me cheno panglo lang kha chelo chang lo chuan ading reng maya revak lo hnuwa khatiang khan atham ral zui ta ni Angela hian arin dan chuan kha me cheno pang lo lang kha afanu chuan hlavin alo tap vak thina ni chu aring taber maya mu thei si lo bang lampang a thlir fo te po kha he me cheno pang hi afanu hian alo mu thina ni te chu aring tarum maya ni nu bertan chuan ngai chu a thalo du khopang le October ni somni sangti somni pali khan classroom security camera hian thil danglam tak mai lo la fu in chu thil chu class no pangte zinga chuan andar chak hle maya he thil hian no pangte ya lo na sataka thlen pha nge ni he classroom a thil thleng hi an class teacher Mr. Simon chuan social media lama arun posa security video footage si an check zen lawa ma se no pangte zinga an thian ten an ti boy thin thu an report fo taka chuan no pangnin hlele sual deuh te check nan tan chuan an hmang thina hetia video footage te a check mek lai hian zandar somvela security notification pakhat chu hongin chuta thil thleng chuan a bar khai chiang kher mai classroom security camera chu in herkualin thla chu alakuala arin dan chuan classroom ti fai tu classroom a chuan alut ni chuan angaya ma serin dan chu alo ni hau lo mai eng thil chiang nge he security camera hian alo lak fu chuni yang in en teang thil danglam do eng thilemoni ilo hmumialem hriat thiam chu a har khop maya khatia camera voini voithum vel ain herkual hnu khan classroom lu na kong khara hian thilwar phe lampang lek film lampang hi mu har tak chuan alo lang theya uluk taka en chuan a nge ni ti chu a chiang ani he camera po hian he thil hi a hmu ni ngei turani herkual to lo chuan he kong khar lampang hi ala ta char maya he thla hian camera chuan a hmu ni ti hriani om tak chuan revak lo hnuwa chuan a tham ral zui ta ni he video pumpuya hian hemi bak hi chu alang chhun zom to lawa ma se mitam takrin dana chuan khatia camera ain her kwal chen ta ka chuan he thla hi he camera hi chuan
ala mu chun zomani chu an ring fur hlomani langjui to lo ma se camera in herkul na pianga khan he thla hi a omani chu mitam takrin dan chu ania Mr. Simon Pohian hemizan hian he classroom a hian khovel pia lampang thil eng thilemoni tak chu arun in larani chu aring bur mai ani hemizana run in lar thla hi tu tak chu niang mo tumtanga run in lar le takang mo November ni som paruk sang hi sumni palizan khan zeti tu pakhat chu a classroom pon lama hian lau thong tak hian alo dinga minit tam vak lo liam ta khan he classroom a hian boi takin a classroom chu alo cheya ma se eng thilemoni taka mu wang chuan hlau thlabarin he classroom atang hian alo tlan chia hi alo niya he school hian history du omlo anei to hriat ani lova amai ro chu helai school a lo lut to thin no pang tam tak te chuan an school chu a hran thu an lo sei fo to thina no pang tanana na chuan thon thumak pui pui an school hran dan te chu an sei fo thin ani ome amai ro chu zirtir tu lama tang hi chuan an school hran thu hi hriat alani lovani hemizana athil to na wang hian no pang hovin a hrang tian lo sei fo po chu atak nge ani ti chu ani po hian a hre chiang takhop mai ilo enang. All right, I'm just finishing up putting up decorations for the students when they get back. I was on the smartboard setting things up. I'm taking a step back, and you guys know me. I stay late often. It's just me here and the janitor, and let me show you. Do you see? I mean, is that not a kid sitting right there? Class nung lampang thut na hian tuemoni a thu ni ti hriat tak hian a hma lampang smart board atang hian alo lang theia zirti tupa lampang hoizom chuan he thil dum hi aron hoi ani ti chu a chiang reng mai he thil dum hi a om ngai ani ti chian nan thil engma om lova alak hi lo en leila heta hian chiang takin alang thei ani thil lo na chu thil angin alang thei lo ani ti chu a chiang ta viau mai mizana zirti tupaina thla laka hi chuan no pang ni om tak thil dum chu chiang takin alo lang theia ma se engmel mangnge putti chu hriat ani lovani mitam tak rin dana chuan helai skula local to boral thla chuan he classroom chei moi hi aron chin ve ani chu an ringa thlatam vak lo liam ta khan he skula hian accident na alo thleng towa chumi nen chuan inzum na anei ngem ti chu hriat ani lova chuta thil thleng chu hei hi ni See, but they just put a girl in the back. engtianga accident hi thleng nge ti chu hriat ani lova me cheno pang pakhat chu na taka in hliamin annu nirei vak lo hnuwa chuan a boral ani ome hemi tang hian no pang tam tak chuan an skula chuan he me chetla hi an mu fo thu an soi fo tamaya chu he teacher po hian atakin a lo tong ve ta ani melani hemizana athil lo lak fu classroom hnung lampanga thil dum lo thu po hi kha me cheno pang boral ta nge kha ani rin oma thil lo na pui chu
thil angin alan chu arin chia lovani September ni som pathum sang ni som ni palizan zan boruak vodda rui noya hian Abdullah chu launa na men lo hian aron tuama azan mu thei lo chuan Instagram reels ho chu enin a phone chu a thai kuala jinglam dar thum le chan ve vel ani to ome thimpo a cha wang lai tak te po ani mai thei ani heti hun lai tak hian amit chuan rum kong khar lampang chu amel taran maya rum pon lampang tang hian ama o ngei mai hian run avin tungei ni ti chuan an aule ta ama ni thu le kong khar chu run hong tur chuan aron ti tamaya kut khur deuh dar dar chung chuan arum kong khar lampang chu a phone camera chuan a recordta कौन है कौन कौन मामा रुहान जाओ rum kong khar chu ron in chum ri deuh dop dopin hetiang kara hian ama o ngei me hian kong khar min ron hon ro ti chuan aron soi tamaya hongam hek lo le ain lukhup taringot mayani van nei thlak tak mayin he thom hi reilawa chuan are zui ve tamai ani ome ma se he hi a thlen top na alo lani hau lo zan kha chu dar ni chawvel ani towang he thil hi arun thleng le ta ni It was around 2 a.m. in the morning. रुहान That is my voice. If you don't know what is going on, so see my previous videos. They mimic my voice always, but لا لا they لا لا don't comment. اللهم بيسمعوا واتي ها ما في الارض من ذا الذي يشفعون دوله باذنه يعلمون ما بين ايديهم وما خلفهم بشيء من علمه لما شاء يصير في السماوات والارض ولا يجوز ما اقبل لي الذين من ahlau le ti ngei na rebok si lo chuan rum kong khar chu va hongin khatiang khopa thomna ron chua si kha engthil ma hmu tur a ummi lovani khatia rum kong khar a huna wang khan engthil muni tak thil thalo chu a chen na rum chunga hian atilu ta ni chu arin oma zan khat po thil khen dan vel a soi lai hian he thil hi atong le ta ni डी हम लोग एक डी कर लेते हैं ठीक है आप लोग मेरे को तंग ना करो मैं आपको ना करूँ तंग और अगर मंजूर है तो कोई चीज़ हिला दो या कोई आवाज़ वगैरह कर दो मगर मैं दिखाता हूँ सी कुछ भी नहीं है माय डोर इज लॉक सी ये लॉक लगा हुआ है एंड गेस ये गिरा है या जो भी व्हाटएवर एज यू गाइस कैन सी देयर कोई भी नहीं है कमरे में आई एम अलोन एंड ama chia omni chungsi hian ompui tu mu thei si lo eng thile muni tak chu a omni ngei turani selfa a thil da te chu an mani chuan an ron tla a mak chu ati hle ni tum khat po he thil hi atong zui le boka मुझे पता है भाग ओए अब मत करना thinrim le lau thong deuh tak chung chuan a kong khar bok chu nazet mai hian va hong throi maya a kong khar ron soi tu om ang hi a ma ang tho khan mu tur a le chung lovani tamdang ho hi engan tinge ni don ni thlan en hian boina neu neu hi an nga bik riang maya i mu thiam lo na riau eng thilemoni thuk tak chu an nei te po alo ni reng mai thei ani